Lamsial puk kan kal dawn a vawiin chu hei a penna bul motor kal theihna tawp bulah khan art and culture ten ti hian state protected monument a puanna lung an lo phun a tichuan. A sir lamah hian kan kal thla anga kan kal zel dawn a ni. Engtiang a puk ropui nge kan en dawn a ni. Lamsial puk an tih chu kan kal mek a ni a. Tantlang thlang lampang Zilhva lui leh Tantlang inkar hi Lamsial ram an ti thin a, tichuan Lamsial hmun hi Lamsial hnam ho awm tawhna a nih vangin helai hmun a Lamsial puk a hi Lamsial khua hming chawiin Lamsial puk an ti a ni. Tichuan Farkawn ram chhungah a awm a, Farkawn hi Champhai atangin kilometer sawm sawmkua vel a ni ang, chutiang vel chu a ni a Lamsial hi. Chuan a peng hi Fiara tui peng bulah lamah khan a kal thei a, tin Samthang khawdai maiah sawn a kal theih bawk a. Samthang khawdai mai atang sawn a sawt katna a kawng hi a awm a, a lamsial kawng lamah hi chutah chuan a kal theih a chuan Farkawn road lampangah va phai va pelhin a leh luhin a kal theih bawk a ni. Tiang chuan lamsial puk kawng hi a awm a ni. Chuan hei kan kal phei zel a helaiah hian lai hnai deuhah hian ahh a lamsial ahh puk thlang deuh lawkah a thlen hma deuh lawk hian hei lung bang puk ve deuh reuh ang type a lo awm a chu chu hei a lang ve zul mai puk type deuhin ti hian a lo awm bawk a hei kan han en chiang deuh anga tichuan a chhakah hian kan kal zel anga a lam sial puk chu kan thleng mai dawn a ni. Chuan kan kir leh lawk ang a, eh va ah farkawn va thlen hma deuh a peng atang khan farkawn kha ke eng ruk vel a ni mai thei a, farkawn va thlen hma a peng ah a nia chuan he lamah Samthang khawdai atang khan a kal theih kan tih bawk kha khalai atang khan. Erawh chuan va luh thuk deuh a ngai a, kawng a chhiat deuh hlek avangin he lampanga kawngah Farkawn lam atangin kan lehluah kan kal a ni. Umm kan kal zel ang. Tiang kan kal zel a, kan thleng tep a, a hmun bul lai hnai vel hi hei tihian a tlang pang vel bul hnai hi hei lang chho deuh put mai a. A bul velah hian sava vel hi an rak neuh neuh mai a, an humhalh tha viau turah ka ngai deuh a, chhan chu zo sava hmun danga kan hmuh vak ngai loh ho kha ka hmu nual mai a, a tih chi khawp mai. Tun hunah pawh hian hei zo tlang sang lampanga sava ang chi velah kha an hram an thawm vel ka hmu nual mai a. Tichuan hei kan thleng chho dawn ta reng mai a hei a bul chu tikhian hei bulah hian umm e hriat tirna an lo tar pawh hei Farkawn Heritage Preservation Society Headquarters ina an hriat tirna chhuah pawh hei lo khawk tan deuh a nih hi. Lamsial puk a ruh ro te leh thing te hi humhalh tlat a ni a, thing te hi kih mai mai phal a ni lo an ti bawk a ni. Tiang khan helai hmun hi humhalh tlat na hmun a ni. Tichuan hei lai hi hei a puk lai chu tihian khi her e lung bang sang deuh mai ah. Tihian lo awm a ni a, tichuan aaa a pukah hian luh awlsam nan ti mai ila tiang chuan luh awlsam nan thir lei. An dawh chho a, chuan thir leiah hian lawn chhoh a ngai dawn a ni. Chuan a puk chhungah khian ruh ro te tiang khan a awm a, umm a bul hnai hi luh chhoh hmain an han en chiang leh thuak thuak ang a, hei ahh lung bang lian deuh mai a pang a remchang laiah ti mai la. Khami kha puk awmna chu a ni a tikhian tih kan hmuh ang hian khilah khian a kaw tlat a chuan a chhak vel te a sir vel te hi tian a tauh lawt lurh mai a tiang chuan lai hmun hi ahh lamsial puk chu a ni a kan lut chhin anga. Tichuan a chanchin te tlem zawng kan sawi bawk dawn a ni. Umm a pukah chuan kan han lut chho dawn anga umm leihlawnah leihlawn hi thir tha deuh hlekin an siam a chuan helaiah hian umm ruhro vel kha an dah a ni. Tichuan hei tha deuh maiin a ruhro kha an vawng a chuan helai hian thenkhat chuan ah hming te an lo ziak vel a nih hi ah kan thleng chho a kan lut chho ang a tichuan helai hmun hi helai hmunah hian ih nge niang a tlawhtu tena hming ziahna te register an dah a chuan hming pawh. An han ziak ve tur a ngai bawk ila a thawm e. Ruhro hi ti hian ahh bawm a an dah chhan hi tun hma deuhin ih a lo bo thlau nasa a bo thlau ti mai lah a bo a tin a kal te ho khan an lo an lo kawih darh a duh duh khan an lo ti darh a a bul velah hian ah an lo chhawp chhuak a thla te. An lak pui vel a tiang khan engtin tin emaw khan an lo ti kual a ni. A puk hi hei chuti em em a han ropui leh lian em em chu ni lo nangin helai hmun hi puk ropui lutuk lo thuk vak lo a nia. Hmar chu hei a ruh rauh awm a hi hei a lian hlawm khawp mai a sei mihring lian pui pui mai ni awm tak an ni a then hi chu hei han en hian hei tuna ru lu ruh ro pawh hi a lian tha kung kung khawp mai a mihring lian tak mai a nih hmel a ni helai hmun ami hi chuan lamsial ho hmun an tih tawh kha chuan hmanlai khan. Kuang ur thin te an ni a, mithi an sawngbawl dan kha kuang an ur a tikhan ruhro te an chhungte ruhro te tikhan an dah tha a, tiang chuan an khawl thin a ni. Khatiang kha tuna mi hi a ni veng em aw tih theih tur a ni a, ahh eng hun lai a an dah tan nge tih a hriat lo a, tute nge heng ho hi tih kha a hriat chiah lo a, proof na tak a awm lo a, amaherawhchu Mizo pi pu te Sul hnu ngei Lamsial hmuna awm Lamsial hnam ho awmna hmun ngei kha a ni bawk si a, chuvang chuan helai Lamsial puk hi Mizo sul hnu ni theia ngaih a ni a ni. Chuan Farkawn ram atangin Farkawn ram chhung a awm a ni a, hla vak lo an tih kha. Chuan helai an awm hun lai velah hi ih Ziak pakhatah chuan AD 1650 lai velah Lamsial hmunah hian heng ruhro te hi a awm tawh tih a ni a, a rei tawh viau mai a, a kum te han ngaihtuah chuan hei tuna ruhro kan hmuh te pawh hi then chu hei a ral ti tih tawh vel a nih hmel a, a then hi chu a ral tawh vel a nih hmel a, a hmi hemi a ruhro thenkhat ah hi chu amaherawhchu ahh vawn that ti mai ila a bawm a hetia dah a nih vang hian vawn that a ni a ti hian a darh mai lo va tiang hian bawmah tha takin a awm a chuvang chuan helai hmunah a awm a hi a bawm an siam a bawm an khung a hi lehlamah chuan a tha phian bawk a ni. A ruhro bawm chungah hian register a awm a tah chuan hming te kan han ziak ve ang a hei vawiinah pawh vawiin hi ahh January ni 24 a ni a vawiinah pawh hian hei kal an lo la awm a nih hi hei hming an sign vel a mipa. Mi paruk pasarih chu vawiinah pawn lo kal a nih hi tikhan hming kan han sign ve. A tihian register chungah hian a awm a tih khan hming ziahna helai hmun tlawh te a kal te hming ziahna tiang khan a awm a ni. Chuan kan han thlir leh thuak thuak anga a puk hi hei tihian umm puk ropui lutuk puk turu tak a ni lem lo kan tih tawh kha nichinah kan sawi ang khan amaherawh chu a awmna hi a dangdai a hei ih kham pangah lung pangah tiang khan ruhro a lo awm a ni a hei hi a dangdai ve viau a ni tihian ahh a tlawh duh te tan tiang hian helai hmun hi tlawh ah awlsam riau mai a kalkawng hi an tifai tha a an huih fai tha a ah motor thlen theihna chin atang khan a hla vak lo a ke va kal pheina hi a bul hnaiah hi a bul velah hi tiang khan ngaw a nia an zuah a chuan sawtah a piah ral lamah sawn Samthang khua te pawh lo lang ruih mai a Samthang hi Siafel hming zai Siafel hming thanga zai thiam hemi te khua kha a ni ta tang khan a hla vak lo a helai hmun a hi umm tiang khan helai hmun hi an han tlawh leh thei a ni a Lamsial puk. Umm kan tlawh leh a tihian lamsial puk kan tlawh chu tihian kan lo duh tawk leh dawn hnai ang.